voin hi July ni riat zir top ni a Ukraine le Russia Indonesia somthum panga na ni update kan ngai thle don ani chumi hmain Japanese Prime Minister Lui ka ani chungchang hi hantar lang ma sapotila international news ngai thlathin kan ni chuan Japanese Prime Minister ni thin Shinzo Abe hrelo kan om love ani hi Japanese Prime Minister ni theizing ano pangberani a Prime Minister ni Reiber alan ni Mekbok Japan Prime Minister Lui Shinzo Abe hi voin khan an rampum in thlan nei tura campaign in achuaka campaign nei lai hian ka ani Sarkar Public Broadcaster NHK puandanin Shinzo Abe hi anung lama tangin silai keng mi pakhatin akap ni in apuang police ta chuan nara khopui chim lama silai met puak tu niarin hlel mi pa kumsomli pakhat mi chu an man to ni in an soi thatuma bayani nu hian kumsomruk palimi Abe hi damdo ina dalu ngala ni a damdo ina andalu tir hian ni kho a hria a abiak theini in an soya adin munthar bertar lan ani hrilo Chief Cabinet Secretary Hirokazu Matsunu chuan hetianga poi khoina hi ngai zamchi ani lo ti in thuthar the dar tu te hrila Abe hian ram huna singdar som pakhat le chan ve khan silai manga ka ani NHK media chuan Abe hian rail station pona campaign anaya a campaign live video ti chu ani silai voi ni aria reilo te nuwa security official ten layat lu mi pakhat an boy som ngala chu Abe hi ni Shinzo Abe hnung lama chuan mei khuzam chhopo video a chuan alang chiang hle Kyodo thalak pakhata chuan Abe chu kongpuya guardrail bula mailam hoina tlua akora thisen kaya langbok a chevela chuan mi pui an pung khoma mi pakhat chuan hat message a peya a oma namin thoka pe ti alangbok TBS television chuan Abe hi a om veilama ka ani thu apuanga a ngonga po silai mu hian a fu bok ni in an soi silai kho khirna dan khau tak siam na ram Japana hian politics lama tharum thona hi atlem hle a Abe an kana silai po hi twal cher silai in lama siam chop ni in an soi Japan Prime Minister ni Reiber Shinzo Abe din munthar ber hria tala nilova he thu buat cheilai thleng hian a thi thu puana nilova Abe hi soi to angin Japan Prime Minister ni theijing ano pangberani a Prime Minister Nachel Reiber alani mek a hun chung hian Japan in nasa takin man sona Japan ram economy thalo tak deflation na tranga chuatir tumin a policy eduanga Abenomics akal puya Japan sipai te ati chakbok Trianteu Rami Circle chu reilo te chunga tan offer le riwa tam tak nen kan ron le ta e Rami Circle hi hima 100% dan phalna thlapani application mangini thiamna lan tirla Rami game mangin sum fai tam tak la lu draw le Rami Circle hi application him takani a active player webel check hat chuang in an khel me khel vela nena changro le ila khel thiam la chuan 0 paina khel thaya I practice thaya paisa I hlo thei bok Rami Circle tan hian sum deposit a him hle I pay deposit thaya Paytm mo phone pay le credit debit card poining tiklai poini deposit thaya I deposit ma sakbera welcome bonus cheng sang hi thleng idong thei bok Rami Circle Rami khel hi anuam bi ka haul sam hle bok description a link kan ron da a register ni deposit ma sabra cheng sang hi thleng bonus idong thei Rami khel la paisa dong role This game involves an element of financial risks and may be addictive. Please play responsibly at your own risk. Ole Khovel ngai ven British Prime Minister Ban Chung Chang khani a video nun hung bera khan kan ron tar lang thuak to a scandal Chung Chang a puna tok Boris Johnson chuan a minister tele conservative lawmaker tamzok ten an thlopna an ban sana thlopna tam taka chan nu in nimin ninga ni khan British Prime Minister ani na ban san thu puanga ni mase athak tu tur thlana ni ma chuana chun zom zel don ti soi Russia le Ukraine in dola ya Ukraine tho pui khothlang le Europe sarkar huai tu zinga Ukraine tloma sa ber tu le voi ni lai tlo tu Boris he Ukraine mi pui te chuan an ui tak zetin abana wangin kan lungai tak zetani ti in Zelensky chuan a soi Boris a chuan nuwa Kyiv le London chu thian tha le lungrual nget tak an ni chun zom zela bai sei thu Zelensky chuan a soya indo pui ni ma sabera trangin phutlet nei lawa an tran puya wangin an lom zia Zelensky chuan a soya ne international arena a Ukraine du dan hum him tura ron pen chuak ma saber tu ini awangin lom thu kan soi tak mewani ti in Zelensky chuan social media aron tarlang
Boris Johnson po hian thu cha hnu hnunga puan chhuana Britain chuan Ukraine chu a thlop chhun jom tur thu le lo mangang su tu po Prime Minister ni se intan kan ding zel don lo thlap hang su ti in a hnem ve bawk ani hemi chungchang hi chu soi chhun jom to lo vela indona lama kalang Azov sipai man tok te engtin ngen om kan hriat angin Russia in Ukraine a bei puya thlak chan zinga pakhat chu naji kalphung anga kal Azov sipai te noi bo kha tela Ukraine National Guard zinga Azov sipai te hi om to in tunin dawa po hian an tangkai tak zet mai Mariupol chu an hun puya ni a Russia chuan Mariupol chu an lak sak to a Azov mi le sa tam tak Russia hian aman to ani in surrender tam tak an om bok heng sipai te hi Russia hian ati hlum vek don ni in Zelensky khana soya mase Russia hian engtin nge heng Azov te hi asong bol don ti chu mi te hriat chak berte zinga mi ani Ukraine Azov Nationalist Battalion le ral thuam keng pol dangte Russia nan man zanga chuang te chu Donetsk People Republic DPR a dan bo chet na thu boi siam sakan ni ti in DPR sarkar dan keng ko tu thu nei tu te chuan an soi DPR dan keng ko tu pol te chuan Azov le ral thuam keng pol dangte member zanga chuang an man tak telaka criminal case an siam saka Azov tal le hmun danga tanga in pe an ni case file zong chu ko ta thelu ani anga chu case a jirin a in dotin an ngei tua don ni in an soi heng an mi man te hi dan lawaral thuam keng pol mercenaries le DPR sarkar pai thlak tuma pu an ni Mariupol indona kha February ni somni panga khan tran ani a Russia Defense Ministry thupuang tu Igor Konashenkov chuan me ni somni khan Russia sipai te chuan Ukraine sipai te kut te tangin Azov steel plant chu an chu sak ni in lo puang to bokani kha Russia in Indoan cholsan leilok don emni ramdang mithiam foreign analyst te chuan Russia hian Ukraine kho chaklama bei puya thlak na chu hun engemaw chena ta na cholsan deuh mai theini in an soi Donetsk a indo tana ni le to thona chungin Russia sipai te hi an duangin an la in fom khom tok lo ni in analyst te chuan an soya Putin a chuan a sipai te chu chol hadam deuh se tha ati thu a soi ni in media then khat ten an puang bok Russia sipai te chuan Ukraine a hian niza somthum panga chung indona an kalpui to a ramzona territorial gains ramzau takla to angin anin soya mase Russia hian ram an lak ti chen na engma an nei lo ni in Institute for the Study of War chuan an tar lang Washington a think tank te chuan Moscow chuan operational pause ala mai thei ni in an soya mase chuan active hostilities ante in beina kalmek chu avain an chol vek don ti na ani lo anti Russia sipai te chuan lian tham takan nor thut an du awang le offensive operation lian jok nei theina tur condition siam an tuma wangin sipai tam jok an mamo a in buat sei chung malak na lian tham jok chu chol san ri an tum ni in an soyani Russia Defense Ministry chuan ramdang analyst te thu soi hi ati chiang ni in an soya nimin ninga ni khan Russian Defense Ministry chuan thu chhuah siamin Russia sipai te chu chol hadam hun pe kani thu atar lang ni in khothlang media te chuan an soi combat mission nei unit te chuan an combat theina te lak let le tumin man la meka servicemen te hi chol hadam na hun pe kan nia an ina trangin lekha le parcel an dong ti in khothlang lam news ten an tar lang he thu hi AP news in ron puang ani thapui kan la tholo kan la che tak tak lo Vladimir Putin niza somthum panga zat indona chhuwa hnuwa Putin chuan Ukraine chu thapui thoa an la bei lo thu a soi chuak Putin chuan Kiev chu indona top theinan Moscow du dan ti hlotling tur le chu tianga ni lo chuan a cheber ma chhon turin in buat sei ro se ti in a vota mi zongjong en hriat tur chu hei hi ni indona hi tran po kan la tran lo thapui kan la tho tak tak lo ti hi ti in Putin chuan Ukraine nen an indona ral thuam lian le sipai chakna vor to pan la man lo thu a soi chuak heti lai hian Ukraine kho chak lama chuan bompuak kala om zela Donetsk region kho pui pakhat meor chuan indona tran hnuwa be pui thlak na sat ber hun a thleng mek ati ve bok Kramatorsk mayor Alexander Gorchenko chuan nimin July ni sari khan Russia missile te chu tual chung sarkar building bula an ron tla ni in a soya he kho pui hi Donetsk regional sarkar mun pui berani Donetsk Luhansk ai chuan baya khir don ni in a langa Russian trong mang tamna Russia thlop tu tamna ni ma se
Ukraine sipai ton hriat nga berber te in kulna ni ve boka Russia thlop tu in lak ran du tu te le Ukraine sipai te hi kumriat chung zet an lo in do to a Ukraine lam hian ton hriat ro pui tak tak na in sipai tran mun bunker le barricade tha tak tak an na yani heti lai hian Ukraine atanga zelen na sual te hian Donbas mun tamjok an thunun to thung ole indolaya thil thleng pakhat zinga Turkey in Russia longa chhuwa khani in hei hian soya hlo hle a han soi zau ve hlek te ang he Russia long hian Ukraine grain tol ru ni in Ukraine lam chuan an soya Turkey lamin an lo hreng ani mase Turkey chuan Russia bungro phur long pakhat Ukraine bu fai ruk bawa phur nia an ngai chu Ukraine ngen na ang lo takin Turkey hian an lo chhuwa dai maya Ukraine an thin rim hle Karma sa top lama Turkey thunei tu tenan man Russian long Zibek Joli hi nimin khan Turkey mar chak lama Black Sea long cholmun Karasu atangina chuak ni in Refinitiv ship tracking data atangin alangani Ukraine official te chuan Middle East Eye News an hril danin long hi Russia lam panemo Berdians lam apan ni in an soi Ukraine Foreign Ministry chuan Ukraine in Turkey kan ngin na chu za sakani lova Russia long chu Turkey hian man mo takina chhuwa zalen ta ani ate he thil thleng chungchanga hian Ukraine thunei tu te chuan Kifa Turkey ambassador chu in soifia turin an ko ngal rum boka Ukraine le Russia in dona hian Russia lama atang ti hriat takin Turkey hian che ta la zeu to a NATO member ni ma se member ten Russia an hreka Ukraine tan ral thuam an thona Turkey ero chuan engma ti ve lovani NATO member ni tum Finland le Sweden te po Turkey hian ala block reng Turkey hian Russia hi abe chengam lo ni in alanga ral thuam lama thuk takin inzom na an naya Russia S-400 hial Turkey hian alei sak thei dana inzom na thuk takan nei ti chu heiruala ni lovani video dat le in lo ngai chang theu don nia in zawa in mangtha le vek ole